thlir tu le ngai thatu zong zong te chibai le ve kule longtlai atanga Myanmar bungra phur pulal ram sanga longtlai e osiveng chu chin hriat loina bo det ni som pani thlani sang ni som ni paruka Myanmar ramri salachua pickup MZ01A 2143 manga bungra phurakal puram sang kumsam thum pasari longtlai e osiveng chu hemizan dar kwa PM atang hian voin lam thlengin ajan chin hriat zui le biak po thai anilo engwang nge ni ang misual tu ti hriat loin an lo kitnap nge ni anga nge Burma sipai ho hian an lo manjok ni ang heti lai hian det ni som pathum thlani sang ni som ni paruk jing kar khan salachua dor siam Burma pa pakhat chuan puram sang motor cha bi le license te chu puram sang naw pulal thamon hne na ape a he Burma sumdong hi chanchin te zo fia ani a mase ani hian puram sang a chanchin engma hriat lo thu le cha bi le license si motora a mu thu a soibok hetiang thil thlenta ka wang hian nimin det ni som pali thlani sang ni som ni paruk Saturday khan MTP General Headquarters le CYL te chuan tuipui feria joint meeting nein hetiang thleng hi poi anti takzeta puram sanga chanchin chui chua hriat chua ngai an tum thu chua an siama puram sanga chanchin hi voin det ni som panga thlani sang ni som ni Sunday tlai dar thum thleng ngai chan ani anga chuta chanchin hriat ani lo chuan mararama tanga barmalam bungra phura lir thai kal turte dan zakri an ni anga motor kal laklo te po an omna an thlenchina an ding vakri turani ang ti in thu chua in tom an siamani ngatinge aniang o puram sanga cho han jialo em sia hale longtlai lamatang te in bungrua an supply thina barmalam unaute an tram hlawin helam tangin sia hale longtlai lamatang in ti han bungrua an phurlu thina ni chutiang an mamo te thlen thin tu te jinga mi driver pakhat hetianga a chin hriat lawa a han bo ta mai hi awa han poi tak em Burma sipai te hian an man nge ni anga misual tu ti hriat lo te hian an kitnap jok nge ni ang hetiang thil a thleng ani evai chuan emo puram sanga hi a chanchin hriat lowa a bo hlena a thi te emo ani evai chuan barmalam unau te hian an van tur don em asia hale longtlai lamatang te po in bungrua engma an phurlu sakdu to don lo ani nungdama an hmulo ani evai phai chuan mo an tram ani mai din barmalam helamaron ral tlan te hian sia ha te longtlai ate go down an nei thawa bungrua in stock na ador an lua chuta chuan bungrua khilama phurtur an da khor thini chutiang te po chuan atuar pha mai thei bok tin khilama tanga bungrua ron la tur rang te po an dang mai thei ani an supply to lo mai thei azia lo khop mai eng tu thil ti ngani ta ang eng poni sedam taka an mu be sei photila chanchin kan ngai chang zel don nia